Best Collection Mizo channel thlirtute chibai vek ule. Thintirim test chhe mi David Sailo Test chhe mi mai a ni lo Test chhe mi mai a ni lo chhe lutuk RAGT test min rin rawl tir lui atanga kan mithiam te chu hreh tak chungin RAGT test rin tlak zia kan puan tir a vawiin hi min puan thlen pui ta a ni All India ah Kristian tamna Kerala leh Mizoram chu hri do kawngah ring lo mite zui tlak loh ber, entawn tlak loh berah min chhuah a. Hindu hruaitute lalna ramah school an kal mup mup tawh laiin MKHC huaihawt tawngtai rualna pawhin hna a thawk hlei thei lo. Khawpuiah school uniform ha ve thei tur tal pawhin kan tawngtai chhuak zo lo. Heti chung hian High Court meuhin pressure a pe chung pawhin budget sawk hek mang lova kalpui naw naw dan kan ngaihtuah a, chung lama inrawlh a, Malsawm leh chhanchhuah tlak khawpin kan do ve lo tih min hailan sak a tum a, mualpho tur ang ang mualpho tir a tum mek zawk a, thiamna a pek mihringte aia MKHC rawtna vela kan kal vang khan Mizoram Kohhran Hruaitu Committee tawngtai rualna ah tawngtai duh loh phah mihring kan pung zawk. Kan bul hnai lawk state kan en hniam ve thin leh min chung en thin tu ten hmasawnna ah raltiang an kai a, hri do kawnga awmze neiin an pen a. Keini ve chuan mipui tanpuina relief fund hmangin neihsha budget hmang ui em em hmasawnna hna dang thawh sawi tur nei mang si lovin min kalpui naw naw a nih hi. Mipui vek min duty tir a, Section yma thlengin thawhkhawmin midang tanpui kawngah kan luang chhuak a, hri dovin, hrui pawtin, tlawmngaiin kan duty a, kan positive zui a, mi hmaisen leh demna kan dawng a, training tha dawng lovin mawhphurhna min kentir a, sum awm lovin harsa te min sut tir a, pek khawma innghat turin task force min din a, sorkar inkuangkuah leh a ngaihna hre lo zar zauhin task force in an tuar mek a. First wave engtin tin emaw kan sut kian laia sorkarin thawk a lak ve laiin Pahos leh Romi tender vel kan buaipui a, hri lo kal leh tur leh ram hmasawnna kan sawi kaiin kan ruahman pha lo. Cable car atangin kawng chhawngah, kawng chhawng atangin lei verh chu suangtuahna ramah min luhpui leh a, duh duh an sawi a, duh duh an ti a, hri erawh a pung thur thur a. Sum tuak nan min hmang emaw tih mai awl tak a ni tawh. Positive kan neih tam te, red zone leh restricted area kan neih tam avanga tanpuina lo kal it a min dopui mai mai an nih phei chuan ICU khum indaih loh leh thalai tak tak ICU a awm thihna hial tawk mek te thlarau hian sawi tur neiin chunglam thununna hi kan la tawng baw zel ngei ang. Chunglam kan ngaihtuah thleng pha duh lo a nih pawhin kan hruai Kan mipuite tawrhna avang tal pawh hian hna zo lo, mawhphurhna hlen lo, kawng chhe tak mahni hnampuite zawhpui mek, record chhe tak hnutchhiah, kal leh dan tur pawh hre tawh chuang lo, thlir ho satliah zut mai ni ai chuan bang vang vang se an hming tha zawk ang. Bang turin hri len laiin tumah in an nawr dawn lo. Hming bula doctor dah thei khawpa mithiam kan nih chuan kan tlin loh zia, Kan hruai zawh loh zia, ram mipui kan tih mang an zia, kan eizawnna kan reh pin nasat zia, hri a kiam loh zia te hi chhut neuh neuh se la. David Sailoin a nawr vang ni lovin, ram hruai tura ke pen chhuak meuhin hruai ngaihna a hriat tawh lo emaw, an hlawhchham der a nih chuan mi mawl anga nawr vak ngai lovin, mithiam nihna avang zawkin bang se la, puan tur a awm a nih chuan puang mai tawh rawh se. Mithiam lo, mi mawl, a ngaihna hre hlek lo, mahni sorkarah pawh tlatlum lo, Budget pawh sawk hek thei lo, result tha min pe thei lo, rinrawl, khawl rintlak min hlui thei lo va, ICU khum pawh tipung thei lo, mahni mimal sumdawnna thang ur ur si kan hmuh hian kan lungawi tawh lo a ni e. Mithiam nge mimawl in nih tih hi kan lo thlir e.